thon thu ngai nom deuh kan ngai thale don ani tur tuma kan thon thu ngai thlak tur hi sajupui le sakei bak nei ti ania he kan thon thu ngai thlak tur hian rul anga fing thu ro anga nun nem ti theka min thria chhuat tir wai mai ama sain ka channel te in lo la subscribe lo ni chuan khongaya min subscribe sak turin karon ngen chewa in thian te in chung te po min lo hril dar sak ula min lo subscribe vek theisela kalom ngotang ti ha kan bel masave phot ani le kan thon thu kan ngai thlak tan tawng manlai hian sajupui sungura hi chaw zongin ram hnuaia a vei vela calabash thingkung lian zet mai lo om chu a han thlek chowa a kung lian tak chhak lama chuan kolian tak om ti a han hmuta a chu kwa chuan khwai an cheng ti po a hmutel ngala ti chuan khaw chhunga kalin mi tu emaw chulai khawizu lakpui theitu tur chu a zong ta ani bukua sazulian tak mai in hi a kalpel don lai chuan chu sazu gentleman tak mai chuan lenga lo som ta a ti chuan aluta a thuta a chuti pa chuan buku hnena chuan kapa athia ani chuan karo chun turin khoithlar mi hnu chhia ke ei theina lokalamin pui turin ka du che ni a han tia chu vele beisei angen buku chuan a somna chu lo pom hala ti chuan an pahnih chuan an kal ta ngala calabash thingkung omna an va thlen chuan sungura chuan khoibu omna chu ko hmu ngal pa chuan kalro le hanlon ta che atia bu pol engemazat an keng boka chungte ne chuan khoibu omna chuan an lona an bu pol ken te chu halin a khu chuan khwai te chu an ur chhuaka chuta an mei chu timitin khoizu te chu an ei dun tran tamial mial maya chutia roi an lo the dun laia local chu tunge ni irin le an omna thingkung bula chuan sakei bak nei simba nge mei chu a local ta ni chu a han hoi chowa an thil ei lai han hmu chuan tu tenge in ni aron ti tamaya chu vele sungura chuan buku chu hril ruin engma soimi asu khumi khu a ania atia ma seri lo te chuan simba chu a ha hum tarwa ro maya tu tenge in ni ka ti chu soingal turin ka ti chu ati chur maya chu chuan buku chu ati hlau lutuka ki mani mai kan ni e alo ti chuak ta phong maya chutia a soita ka chuan sajupui chuan heng bu pol te hian min fun la chumi zo simba chu kola lo hnung tolte heng bu pol te hi karon vom thladon ania chuan karon chuk ve nga lang iti don nia atia ti chuan sazulian tak buku chuan sajupui sungura chu bu pol chuan atuama simba chu kovin lo hnung tolte bu pol hi karon the thladon ania chuan karon chuk ve nga lang atita simba chu lo hnung tola buku chuan bu pol fun chu a the thlata a leya a om lai chuan sakei bak nei chuan thingkung lam a hoi chho deuh vung mai bok sia chu remchanga lain awak chuak thema atlan bo ta dei meni minute ni khat a nga le deuh hnu chuan simba chu a room le tangul ngul maya ka hril che chu lo chuk ngal ro ati le a ting enom hek lo le sazulian tak chu thingkung atang chuan a chuk chu angai tange nge a ban phaka a om vele simba chuan lo man ngala khita khan tunen ngein om ti in alo zot ngala buku chuan sajupui sungura nen tinge karon thlak kha ilo mu lovem ni atia simba chuan oilo mel fe hian munang le ka mulo reng atia hun khoral boi to lo chuan chu sazulian tak mai chu a ei tangala chuta abul vela chuan sajupui chu zongin han en kwal vela ma se a mulo ti chuan ni thum nuwa chuan sungura chuan a thian satel kobe chu kovin a hnena chuan tite khoizu ei turin nikal teang atia kobe chuan fim khur mel tak mai hian tu khoizu ti in lo zota sungura chuan kapa ta ti in changa chuta satel chuan phur tak mai hian o a thatna sa chu kalila atia anin zui le ta calabash thingkung lian zet omna an va thlen vele chuan an bu pol ken nen chuan an lon chhota
khwai te chu mei khuwa an ur bo zo hnu chuan azu chu an ei tan ta a chu vele pusimba khoizu nei tu chu alo chuak le ta a han thlek chawa khata khan tu te nge oma a ron ti le ta sungura chon ko be hne na chuan ngoi reng ro ti in a hril ru sur sura ma se thin rim taka sakai bak nei chuan a zo non le ta ka chuan ko be chuan a ring hlel ta riau maya ka trongang khoizu hi ita ni thu kha min hril sia ma se simba ta jok ditla taka hriat tak tak mai le ka ring dikem atia sakai bak nein tu te ngei ni tia a ron zo le ta ka chuan ke mani mai hi mole ti in a chang hala sakai bak nei chuan lo chuk tharo ati chuan satel chuan kan lo chuk do ne ti in a chang hala heti la hen simba chuan sungura mu tum chuan alo en ran maya sazulian buku aman ni atang to khan alo zong ru te reng to chumini po chuan ko be bula chuan sungura chu om ngei a ring boka tuntum chu kaman don chiang mai le atiril ruwa sungura la chuan man ani le ta ti mu chuan ko be hne na chuan hei bu pol te hen min lo fun la simba chu tol hnung turin thilla min the thladon ya leilama kalo ngak don che nia nang chu atina theilo wangche shem atia ko be chuan ol o hre e ole atia ma se sajupui a phone pa chuan he pa hi min tlan chhiat chana saki bak nei thin ur mai sa min ton tir atum chiang mai ama hi man ma sakani ngei turani atiril ruwa ti chuan le a phone zo vele chuan a the thlak pa hian hei sungura lo ka le ati ngal khera simba chuan sajupui chu lo man ngal chat mai renga a hnera chuan engtin nge ichunga hian ka tiang o atia sajupui chuan min ei tum vel chuan omzia anei lo khopang ka khir phian ania atia simba chuan chuti engtia ti chenge thaberang ti in a zota sajupui chuan karin dan chuan kameya hian min manla min vai vir vakla leiwak nan min mangla chu tiang hnu chuan min ei the mai ring atia ti chuan saki bak nei chu bum ani le ta sajupui meya chuan manin a vai vir ta leiwak nan a mang don ta tia chuan aman na tang chuan sajupui chu talpit zawa atlan chele ta dai maya simba chuan hlo le a hlo te reng nen a hlo ta tho tho maya a thinarimin a beidong ang reng khop maya chuta thingkung lam chu hoin ko be hne na chuan nang po kha lo chukte atia saterin le lo thlen chuan simba chuan i sak nek mai sia engtia ka ti chen nge ka ei theyang che ti in a lo zota satel chuan nui pa hian o chungte chu a ol tu ka lom chira min dala i kut khan ka hnung hi chulla ka kor i chul thak thlangin atia chu thu hriat vele simba chuan satel chu chira ada a hnung chu a chul sak tan ta ma se le satel chu a tol pit ta dai maya sakai bak nei la chuan a hre si lo a kut pha a pil phung thleng chuan a bula lung chu a zu char char maya a kut a hen en nak chuan a lo thi phung to maya bum ani le ta ti ein hriat chhuwa vele chuan sajupui khan min bum le ta ni hi ma se ka hmu hma lo chu ka ve char char don ani ati so so maya ti chuan sakai bak nei simba chu sungora zong tur chuan a chhuak le ta a kalpa a mi to apiang te hne na chuan khoya nge sungura in hi om ti in a zot zela ma se ami zo te piang chuan ka hrelo ti in an lo chang zela ani na taka chuan sajupui chuan anupui hne na helai tang hian in sonang atia chuwang chuan chulai an thom te po an thenom te poin an nomna an hrelo hi alo nia poni se simba chu kal zela chuti pa chuan mi te azot zel boka a to pa chuan pakhat mi pakhat hian tlang chi pa ei chu ome ti in alo hril ta ni hun khoral boilovin sakai bak ni chu tlang a chuan alon chho ngala reilo te a chuan an lo hril na hmun chu a thleng ta ma se tu man lo om lova ma se chu chuan ati boilem lo a chhunga hian kalo bi ronga sungura le nupui ten lo ho huna chuan an pahnih in kalo ei ngal mai don ani tiril ru chung chuan a luta an lo ho hun ngakin a bok tarun maya reilo te chuan sajupui chu anupui nen hlawm omang ti ngei na reng hrelo chuan an lo ho ta
ma se saki bak nei ke hniak chu a hmuta hlo maya ading ngal fata anupui pisungura hnera chuan ka du tak lo valet le photro saki bak nei simba chu helama hian a lo kal tlat mai min ron zong ani ka ring atia ma se anupui chuan ka let lovang ka pasal ka zui zel ton che a lo ti ve tlat maya anupuin chuti taka adu na emo angai tu na emo a han tilang chu aruk tak chuan sa zupui chu alom hle maya ma se khau tak mai hian nilove a theilo thian te pan turi neya an hena lo vat lel ro atia chutianga a be fe nuwa chuan a let tange nge sa zupui ve thung chuan hniak a hmu chu a zui zela a lo rin hlel ruk ang nge mai chuan ke hniak a chui lai mek chu a in chunga a lut ti a hmuta a pusakai bak nei chu in chunga a omani mo atia ti chuan film khur tak mai hian tlem a han let le dewa chuta ring tak mai hian engei lo an in engei lo an atia a han ngak deuh wangwanga chuta ring tak bok hian a tunrum chu awamak don ve ni tin helai ka lo kal pel don a piangin ina engei ilo an ka ti sia in la chuan engei lo an alo ti ve sia sia voin chu tuemo in chungan omani nge yang atia chung chu sakai bak nei alo hriat vele chuan engei lo an tin ron tong chuak ve ta wat maya chu vele sabzu pui chu ring tak mai hian anui chuak ta war maya oho pusimba a chungai omani mo min lo ei tumti ka chiang mai ma se a hmasain min han hrilte in tong thei hre tongai reng am ni atia chu thu hriat vele chuan sakai bak nei chuan bumani ti ein thanga la thinrim tak mai hian kaman hma che chu lo ngak rongot mai ro aron ti ton maya ma se chu chuan omzia nei chuang lo sungura chuan simba chu ati chaw zo ta atopa chuan khami swal takhan min ti chaw zo ani ber mai ani nen hian in hamboi vel ka du to love atia a in calabash thingkung lama chuan a le ta na mai ni chu khazong